Teikhang khua ka rawn thleng ve ta hi ka lawm hle mai a, rawn kal hun hi ka nghakhlel khawp mai a, a kal mai theih bik thin si lo a. Nizan lamah North East Khawdungseiah Sub Headquarter Programme-ah Saitual Sub Headquarter yma Programme-ah Khualliana te min rawn sawm ve a, khami remchang nen helai rawn kal duh nen kan han her rem kual vel a ni a, dam tak maia kan inhmukhawm hi ka lawm hle a ni. Reverend Lalfakzuala'n hun serh tha takin a rawn hmang a, ka lawm hle mai a, ka hming thluk hi chhan zo a tih hi tun hma atanga min koh dan leh kei pawh ka lo put dan kha nia. Amaherawhchu chu min phuahtu hian tun hnai chho kum hnih kal ta vel atang khan ka phuah dan tak che hi Chhan zauh a nia, hei hi nih chhuahpui lo riau mai min tia siam that leh kha har tawh khawp mai a. Kan hun serh hmangtuin a rawn lam dik thlap mai te kha ka lo lawm ang reng hming hi. Department a ka thawhpui te pawh hian chhan zauh a tih tak chuan min lam sak chiah chuang lo. A chutiang chuan lam ro in tih chiam pawh kha awm lo a, amaherawhchu chu news lampang hi chuan Bilal chhan zauh a, chhan zauh a tiang deuh kha chuan an lam a. Engpawh ni sela, hun serh hmangtu in hun tha tak min rawn hman sak a, lawmawm hle in ka hria a. Tin, kan technical report lam te pawh PWD lamin tha takin an rawn pe bawk a, ka lawm hle mai. Tin, kha ka hmaah khan Pu Biakkima, VCP Teikhangin khawtlang tana thil pawimawh chi hrang hrang te hei dilna theh luh base hian a rawn sawi kha nia. Heng te pawh hi kan theih ang chuan kan theih angin kan han en ho bawk ang a, a tha awm e. Revenue te kan sawi a, supply te kan sawi a, vawiina kan rawn kal chhan ber hi chu food civil supplies lam kaihhnawih a ni a, sawi tur a tam khawp mai a. Nileng pawh hian supply hi sawi dawn ila a sawi tur kha awm mai dawn a, hlim awm deuh deuh, nuihzat thlak deuh deuh a chi hrang hrang pawh kha sawi tur tam tak a awm ang a. Revenue lam pawh sawi dawn ila chuti tho chu khawtlang ina a mamawhna hi a sang em em vek mai a ni. Notified town ah min puang teuh a han tih lai hi a tha khawp ang a han tih nghal mai kha ka tum chiah lo a. A chhan pawh khawtlangin uluk zawka kan ngaihtuah ve hi a ngai a. Hei Food Civil Supplies ang chi ah te hian NFSA kan tih National Food Security dawng thei khua khaw khatin engzah nge an chan theih han tih te hi Central lam khuan Notified Town ah hi chuan an han pe tlem deuh a a quota kha. Khi lai khian ih Sialhawk khua khi ka hriat sual loh chuan Notified Town kha ni chiah lo a mawni. Anni khan NFSA quota kha an lo dawng tam thei deuh va, a khaw bul lawka awm kha Notified Town an lo ni siah. Ration card a card eng leh card pawl kan tih an dawn theih kha a lo tlem zawk a. Khatiang deuh khan Notified Town kan nih hian thingtlang kan nihna anga kan chanvo kan dawn theih te hi eng emaw zawng hian a lo nghawng ve a ni. Amaherawhchu chu khawtlang in uluk takin kan ngaihtuah a, a tha lawm kan ti nih chuan theihtawp kan chhuah ang a. Tunah pawh khan kan lo inrawn tawh hrim hrim a, a kalphung tur te Saitual District hotu lam te pawh kan biak rawn a ngai ang a, hma lak erawh chu kan inhuam hle a ni tih kha min lo hriat sak ula. Chuan Periodic Pata neih theihna tura ram survey sak tura dilna tihah hian Swamitva an tia, Swamitva chu hemi kan kan chenna hmi hmun bik kan in leh lo huan ram zau deuh deuh tel lo khan Khami tehna suamit vah khan helai teikhang te pawh hi kan tel vek a, tunah hian kan kan suamit va hmanga kan teh tawh ang chi te pawh hun rei vak loah hian kan ngai a, helai tlang dung. Ina ram kan teh fel zung zung theihna turin theih tawp kan lo chhuah mek a. Department surveyor te kan indaih loh em avangin outsourcing an tia department mi ni si lo ram teh thiam tho si a farm te pawh kan chhawr tawh a. Khami te pawh hmang tangkai khan hmalak kan rawn tum ang a, hei in rawn dilna te pawh hi Revenue Department lamin kan lo sawi ho ang. Chuan Supply Centre quarter sak that dilna heng te pawh sum awm dan te enin hei hi kan rawn en zui anga a fencing a hungna te pawh khatiang khan hma kan la ho zel turah ngai ila a tha awm e. Tlangdung nuam takah state dang kawng amaw tih tura nuamah kan rawn tlan zar zar a helaiah. A va kalphung thar kawng lo ve tih mai tur kan rawn zawh chiam mai a, tin a chhia tih kan hre sa vek bawk a, kan kal rei dawn. Kuhva kan ei duh nih pawn mahniin thial kher a ngai lo ang te kan rawn intifiam phei nasa mai a, mut pawh mut thluk theih lo reng reng min sawi harh zel a ni. Theih tawp kan chhuang a, inbialtu Minister Pu Marua pawh enge engchen nge hma lo lak tawh tih te PWD lam te pawh Kan lo zawt ang theih tawp kan chhuang. Kudam kan han hawng fel ta a, a chhung kan han lut a, buhfai te lo inrem that mai a, buhfai te lah chu a bag te pawh kha hmuh a nuam hle mai a. In van nei hle in ka hria a, Food Civil Supplies lama helai District a min bialtu te thawhrimna te pawh fak awm hle in ka hria a ni. Awle, helai Teikhang khua ka rawn luh hma daih atang tawh a, khawtlang mipuite nena kan inkawm khawmna turah hian ka rilruah thil pahnih pathum vel ngaih pawimawh sawi duh ka nei a. Ram rorelna kan kalpui dan tur hi engtin nge ni zel ang tih te, engtin nge kan lo kalpui tawh le tih laia hi sawi lan ka duh a. Khawvel kalphungah khawi ramah mah mi zawng zawng khawpuiah kan awm vek lo va. Israel ram khu urbanization kan tih khawpuia cheng khu an tam khawp mai a. Mihring 80% aia tam hret khuh khawpuiah an cheng a ni. Keini Mizoram hi a population base chuan 50% deuh thaw hi khawpuiah kan cheng a. Aizawl chauh a ni lo a, Lunglei kan tih te khang Kolasib kan tih leh Mamit District Headquarter hrang hrang te leh Notified Town kan han tih te pawh kha khawpui anga chhiar ve thei tho kha a ni a. Amarawh chu 50% deuh thaw khawpuiah kan cheng ti mah ila, a khua chhiar chuan khaw 700 deuh thaw Mizoram khaw awmah khan a tam fe mai kha thingtlangah kan cheng a ni. Tichuan, thingtlanga chengte chu kan khawsak pawh a lo pan deuh a, ei leh bar zawnna kawngah pawh, sum leh pai thawh chhuah kawngah pawh thil a lo harsa deuh a, a kan hmelte pawh A lo zur deuh a, kan ei phak chin te pawh khawpuia cheng te ai chuan a mawm lo deuh te pawh a ni maithei. Ram changkang chanchin an sawi ka rilru riak reng thin chu Japan ramah chuan thingtlang khua leh khawpui kha a inang vek a, mihring an cheng tlem deuh thingtlangah chuan tih mai kha a nia an ti thin a. Chungte chu ram vei thua kan lo au ve thin, kan lo aupui ve thin kha a ni a. Hei hi mipuite avangin Minister lo ni ve ta rih pawh ni ila kei chu sawi hreh hi ka tum lo a. Kan sorkar lai a nih vanga sorkar mualphona angah pawh ka ngai lo a. Thingtlang miten hma kan sawn ve fe phawt lo hi chuan Ram nuam hi kan ni dawn lo reng reng a ni. Khawpuiah ringawt sum leh paia kal teuh teuh a thingtlang miten chanvo kan neih tlem lutuk chuan hmasawnna khai rual kha kan ramah hian kan kan hmu thei dawn lo va. Tuna Teikhang khua ka rawn luh chhan pawh hi a nih takah chuan kudam hawn te chu a pawimawh alawm. Kudam lian vak lo hawn ringawt te kha chu a minister meuhin a hawn te pawh kan ti mai thei. Amarawh chu nangmahni te nen, mipui te nena inkawm hona, inchibaina, kan harsatna leh kan mamawh kan sawi ho theihna. Chutiang hun chu a tam thei ang ber hi ram hruaitute hian hmang se tiin ka lo ngaihtuah thin a. Vawiinah pawh Teikhang khua ka rawn luh hian nangni aia ropui ka ni lo a, nangni aia lal pawh ka ni chuang lo. A nihna takah chuan vote kan zawn lai te chuan han ngaihtuah let mah ula, hnathawh kawr min hak tir rawh u te kan tia maw? Thlantlin te kan han nia, minister te kan han ni ve a, minister motor ah te kan han chuang ve te hi a chang hi chuan inthlahrun awm tih chang hi ka ngah mai. Vawiinah hian inhma lo dingin mipui chhiahhlawh ka ni a, mipuite tirhkah ka ni a, mipuite chawkidar ka ni. Chutiang ang rilru kan put loh chuan kan ram hian hma a sawn thei dawn lo a ni. Kan khawtlang harsatna te, manganna te, mamawh te hre tur chuan Minister office eng rawn luh ringawt kha a tawk lo a ni. A thil ti thei zawk leh a power humtu zawk te hi thingtlang lamah hian an feh chhuak tam tur a ni. Chutia kan ram hruaituten tih an chin a tih kan chin zel chuan Mipuite nen kan innel telh telh ang a, mipuite harsatna kha kan hre chiang zel ang a. Vawi leh khatah hmasawnna kha hmuh theihin ti hian thlawk nghal pup pup lo mah se, ram hruaituten mipuite harsatna an hriat thiampui chuan thinlung lam leh rilru lama thlamuanna te, lawmna te, hlimna te kha mipuite thinlungah a lo inphun nghet telh telh dawn a ni. Kan khawtlang hmasawnna kal zel tur pawh hi ka department enkawl bik supply department leh revenue te pawh a ni vek mai. I thawk ho zel ang u, i infuih tawn zel ang u, thurawn te i inpe zel ang u. Aizawl ringawt an hlim a, thingtlang mite kan hlim a kim si loh chuan chu hmasawnna chu hmasawnna khing bai, hmasawnna rual khai lo a ni ringawt dawn a ni. Chutiang chu kan hma ah a lo thlen theihna turin, kan ramah chutiang chu phun ngheh a lo nih theihna turin Teikhang khua hi ka rawn lut a ni tih hi ka rilru chhungrila lian ber a ni ringawt mai a ni. Tihian keini pawh Aizawl lamah kan haw thlang a, Pathian zarah tluang takin kan thleng ang a, min rawn dawr leh hunah chuan nuam in ti sawt mai ang. E kan khua i lo kal kha in han tiang a, nuam deuh mai nia. E kei pawh Teikhang khua ka kal tawh han tih te kha nuam tak mai ni. Kan khawtlang kan han thlir a, thing hmun ram ngaw kan la nei tha si, a va han hlu teh lul em. Hetianga ram ngaw kan han humhalh tlat mai te hi a ropui lutuk a. Khawvelah hian thil ropui leh sang bik tak tak hi awm lo a, kan khawtlanga in unauna te a lo that a, kan inhmangaih a, kan inpeizawn tawnna hi khawvel hian a hlu em em ringawt mai ni. Tunah phei chuan kan hriat angin Health Care Scheme te pawh sawrkarin a tha zawk a ruahman tawh a, Mizoram Universal Health Care Scheme te pawh siam mek a ni a. Heng te pawh hi kan hman tangkai chuan damloh kha kan cho ta tihna ni lovin han damloh thut pawh khanin man chawi mang loa damdawi nen enkawl theih te kha a hlu em em a, a nuam em em a ni. In buhfaiah pawh kan tang khawp mai hei kan director ho in kan rawn tleh chho a nia helai district ah Pu Zaia te ho nen tikhan a finance lam in charge te nen kan rawn tleh chho a ni. Mipui ten buhfai tui tak kan ei hi kan duh a, tun hnaiah phei chuan motor trip sarih an buhfai rawn phurh a tha tawk lo kan tia kan lo receive duh lo a ni. E phur let leh vek lo mipui ei atan hei chu tha kan ti lo kan ti mai a ni. Mahnia message pakhat an rawn post a, supply supply whatsapp group ah. Kan minister khan hei min lo en sak se, buhfai hi chu a chhe miah lo a, a thar tha lutuk a mahse a kem a tam deuh. Engtia tih tur nge tih kha min rawn rawn a, uluk takin ngaihtuah ula, mipui ei tlak lo a in ngaih chuan pawm lo mai rawh u kan ti ve mai a. Chuti chung chung chuan fur lai te a lo ni a. Motor a phurtu ruah ten a lo theh nat deuh a lo hul lo palh leh eng emaw te hi chu awm ve tum hi chu a awm palh ve fo mai. Kan thei patawp kan chhuah chung pawha tih hleih theih loh hi chu a awm ve. Hengah pawh hian inhriatthiamna kan ngen ngam chuang lo va, amaherawh chu sorkar lam atanga harsatna awm ve thei erawh chu min hriatpui ka duh a ni. Tin, buhfai buk dik hi kan aupui nasa em em a, kan aupui dawn chauh a, gas buk dik te hi kan aupui nasa dawn. Kan ti dawn chauh. Supply Minister ka ni ve tawh lo lo nih chuan ti awm tak hi chu tih zel hi ka duh mai. Min hawtu an lo awm a nih pawn min haw rei dawn chuang lo. Tumah huat vang ni lo a thil tha duh a kan tih pawp hi chuan a tirah min han do deuh mahse min do peih tak tak lo. Buhfai buk dik kan aupuina ah pawh retailer ho star rawn ka ni chho mek a ni tunah hian. Retailer ho atang hian message te hi ka dawng ka dawng a ni. Ah, buk dik in tih tir kha chu kan thin kha rim viau a, tunah chu kan lawm tawh zawk te an ti ve a ni. ZPM party mi nih ngawt avang khan buhfai buk dik loh ah chuan kan inngaihna thiam thei vak dawn lo. Kan buk dik mai tur a ni. Kalphung thar zuartu kan inti a, kan ti mai tur a ni. Chu chu kan rilruah hian awm sela, he Kristian ramah hian thil dik hi ngam pa sela. Mizoram chu Kristian ram an ni a, thil dik pawh an ti nasa a ni. Kristian ram ni awm tak a ni an tih tur hian hma kan la zel turah ka ngai mai a. Chu chu kan Minister nih chhan te pawh hi ni lawmi. Minister ei ru lo, Minister dik, Minister hmala chak kan duh a kan thlang chhuak a. A mipui zawk khan Minister atanga thil dik tih duhna a lo kal a kan zawh leh loh lutuk khan a tuartu kan ni leh vek tho. Thil tha hi ti mai ila. Helai kan kawng te pawh kan la siam ang, tu pawh contractor an ni ang, an siam tha mai tur a ni. Tha tak khan an siam tur kha a ni ringawt mai a ni. Chu chu kan rilruah hian nghet tlat sela ka van duh tehlul em. Teikhang khaw nu leh pa helai lo kal khawm te. In hmel ka hmu hi ka lawm hle mai a kha MUP lam te pawh in rawn tel that that mai a, a tirah khan ruahmanna lo siam ilang chuan MUP zai pawl te pawh lo nei ula a hlimawm dawn tehlul nen khatiang lam zawng khan kan lo ti si lo va, nakinah Pathian in rem a ruat anga kan la rawn leng lut leh thei turah te pawh ngai ila. Kan chenna chu eng hmun pawh ni rawh se, kan khawsak dan chu eng pawh ni rawh se, a then a then kan awm thei deuh a, a then kan re thei deuh a, kan khawtlang tinuamtu chu kan inpeizawnna hi a ni a. Chhiatni thatnia kan inhmangaihna kan lantir te hi kan khawtlang tinuamtu a ni a. Hengte khawvel ram dangina an awh em em a ni. Mahnia Australia atangin inleng pakhat a lo kal a, Mizo a nia, Australia hna ka thawk a ka rawn hmu dawn che. A revenue enkawl dan te tha ka ti em a tia. Australia chuan in hlawh tam awm sia, in chenna hmun te nuam awm sia, ram changkang a nia, nuam i ti em ka tia. Eh, sum va thawh chhuah kha kan duh ni mai a. Mahse, Mizoram ang a ni lo a, mihring hrim hrim hi kan inpawh lo a ti. Hmasawnna chu kal nasa khawp mai. Thi tur pawh hian Mizoram a rawn haw vang vang ka duh ti. Kan thih vela kan insawngbawl dan, kan inlenpui dan, kan intleivarpui dan te kan kan awm hlat pawh leh kan thlahlel ngawih ngawih mai ni tih nih chu mawle. Nia, kan tih dan te hi Tun ang hian i awm reng ang u, hmai sawn lo u tih lam ni lovin hma chu kan sawn zel dawn, kawngpui pawh kan nei tha dawn, kan revenue thil te pawh kan la teh zel ang, notified town te pawh kan la ni ang. Amaherawhchu vawiina kan in unau thatna, kan in hmangaihna, khawtlang anga kan in pawh tawnna hi a bo si chuan chutiang hmasawnna chuan khawtlang hi a ti nuam sawt tlat lo a ni. Chu kan in unauna tha tak mai. Pitar putar te pawn kan khawtlang nuam an tih riau na, naupang te pawn kan khawtlang nuam an tih riau na, kan inlungrualna kha a chhe tel tur a ni lo reng reng tih lai hi kan khawtlang hruaitu te, kan khawtlanga kan thluak bur te, ngaihtuahna hmang thiam ten hei hi in lo hman tel hi ka duh khawp mai. Tichuan, ram roreltute kan thlang a, CM, Minister tih te, District Headquarters-ah DC te chutiang chu kan inkhai diat a, Department-ah pawh chanvo hrang hrang kan insem darh a, kan inpe thin a ni. Ka vei em em thin chu a sap tawngin sawi hi nasa decentralization of power te kan tia. Chu chu thuneihna inpek tawn, thuneihna sem zai tih zawng te pawn sawi tai la a tha awm e. Thingtlang mi ten kan local council, kan village council ten. Thuneihna anmahni tawka an neih len telh telh hi a pawimawh a ni. Kan sorkarah pawhin lo hriat angin VC tena Central atanga Rural Local Bodies te tana sum an dawn thin kha kan VC ten an dawng tha chho ta hle mai a. Opposition VC an nih nge Ruling VC tih lam kha inthliar chi ni lo. Kan kalpui mawp mawp mai a, mahni lawk pawh Village Council aiawh te pawn Aizawl Press Club ah VC ten sorkar atanga tanpuina an dawn that dan te pawh an rawn puang chhuak a ni. Vawiinah pawh hian engati nge kan Director te pawh lo kal ngei se ka duh. Tin, ka PS Pu Remlalliana, MCS te pawh Under Secretary Sir Revenue a ni tel bawk a. Tin heng vawiinah te pawh Revenue a bik taka mi rawn tawi awmtute INPR lam te ngatinge kal ho ka duh. Kan officer te pawh hian thingtlang hi an tlawh tam tur a ni. A hmunah an hmuh tam a ngai a ni. Dawhkan atang ringawt a thil kan tih chuan a dik tak tak thei lo. Mipui harsatna a hmun a va tlawh te, mipuite hnen atanga ngaihdan lak khawm te, mipuite ten kan thusawi hi in ngaithla ringawt tur ni bik lo a, in thusawi pawh kan ngaithla ve tur a ni. Chutiang chu kan ramah hian kei chu nasa zawka par vul tir hi tul ka ti em em a. Tunah pawh hian kan program hman dan hian a zir chiah lo a. Minister hi a lai takah khan thu ila min hual ula, min han chap char vel ula, kan hmalak dan a in duh khawp loh te, min hau duh te pawhin min han hau bawrh bawrh mai ula, Minister an khum nih an khum tu nih te kha thawl ve hawk na chi khat hi ni hrim hrim. Kan office a in lo kalin min an khum tha ngam si lo a, inkhua kan lo kal chuan min dim vak suh u. Chutiang ang rorelna chu kei chu kan ramah hian lian zel se tih hi ka duh dan a ni tawp mai ni. Sorkar lai kan nih vanga dik vek kha kan ni bik lo, sawisel kai lo kha kan ni vek lo, tih dik tawk lo te, a dik lo tih kan hriat miah loh tih sual te pawh kan nei ve. Chutiang kawngah chuan thingtlanga chengte hian ngaithlatu in mamawh a ni. In natna ang natpuitu, ramhruaitu in mamawh a ni. In vawk in rawn tlawhtu, puitu in mamawh a ni. In thlam rawn tlawhpuitu in mamawh a ni. Chutiang chu ramhruaitute kal chhoh zel dan a ni tur a ngai ila. Chutia kan tih chhoh chuan thingtlang mite rilru lama ngaihsak loh leh kalsan riau nia, hnuchhawn riau nia kan inngaihna hi a phui hret hret hi ka ring tlat a. Chu chu kan khua Teikhang khuaah pawh hian kei chuan thil ropui tak ka rawn ti nghal lo a ni maithei. Amaherawhchu he ka thuchah hi in thinlungah chi nung angin lo thawk sela. Kei kher lo pawh Minister pawh an la rawn kal zel ang, Officers te pawh an la rawn kal zel ang, zah tak chung siin in duh tak lo sawi te pawh hi in zir a ngai a ni. Engmah sawi ngam leh lo nih ri ngawt te hi a tha lo a. Huaisen takin kan dikna kan chanvo sawi duh kan neih te chu ramhruaitu an ni emaw, officer an ni emaw, PWD an ni emaw, PHC an ni emaw, revenue an ni emaw kan sawi mai tur a ni. Ngaihdan sawi ngam nih ve te hi tum ve hrim hrim tur. Ngaihdan sawi ngam lo nih ai chuan a hlu hrim hrim a ni. Chutiang chu kan khaw kal zel dan tur a nih chuan kawng engkimah hma kan sawn em em ang. Sorkar hi inkhawtlang ta a ni a, sorkar hi khawpui ta chauh a ni lo. Sorkar hi sorkar hnathawk te ta chauh a ni lo a, minister te ta chauh a ni lo a, kan vai kan inṭawm. Kan chawbel inzen ṭawm a ni tih hi thingtlang mipuite hian kan var pawh a kan hriat chian lehzual hi ka duh a ni. Khawk pakhat chu training kha ka pe tha khawp mai a, a khua chu sawi lo mai ila, Mizoram hmar lam khua nia, khaw te reuh te an nia. Huaisen tur ten ka fuih a, rei tawh mai a, 2007, 2008 daih ah tawh khan a nia. Chu khua chu tunah chuan thingtlang khaw te reuh te a ni si, hma an sawn tha khawp mai a. Sorkar pawn a ngaihsak ang reng a, kei pawh hi ka minister hnuah hian ka la tlawh leh lo a, tlawh leh pawh ka chak khawp mai. Kan mawlna te, thil kan hriat lohna te, kan retheihna te ka hmang tangkaiin thil te thil ti thei zawk ten kan chanvo min chhuhsakna hi kawng tam takin a awm thin a. Chu chu keimahni hi kan intel khawm a, kan huaisenna kan tihpun kha a ngai ve a ni. Chutiang khawtlang ni tur chuan vawiinah hian ti tak zetin ka fuih cheu a nih chu. Zpm sorkar pawh hi dem kan tul a nih chuan min dem mai rawh u. Fak kan tul nih pawn min fak mai rawh u. Vawiina lo kal te hi party hrang hrang kan ni ang a. Vawiina pawh official te an lo kal ve a. Kan official te ka fuihna ah pawh kan civil SDO bulah pawh ka lo sawi a. Zpm party worker te ngei awm deuh deuh a an lo awm palh a nih chuan eh ngatinge khatia in awm kalphung thar a in lawm in zawrh kalphung thar sorkar kan hmuh tawh hi Nangni te chu hna tha thawk turin kan beisei che u ania, ti ula zpm chu kan zalh nghal mai ni te ka lo tia. Eng hna pawh thawk ila, step rem pawh ti ila, huan kawng laih pawh ti ila, PHE tanky pawh siam ila, kan hna kha tha mai tur a ni. Inkhua ka rawn pan pah pawh ka sawi chu Keini pawh hi kan hnu hma that lo chuan tuman min dim dawn lo reng reng. Hnachhia kan thawh chuan tuman min dim dawn lo. Hna tha kha kan thawk mai tur a ni. Chu chuan kan rilru hi hneh hle sela ka duh a ni. Kan khawtlangin hma sawn ve zel a. MUP te hmel te ka hmu a ka theih theih chu kha kan chibai cheu a. In that lai ni te in ngai ve thin ngawt in ka ring. Nakin lawkah kawngpui tha kan neih hunah phei chuan Ngopa saw KM 40 bawr vel a ni mai a, rei tak tlan kha a ni lo hrim hrim a, kawng tha ah te kawng a chhiat hi chuan retheih hi ti zual ve hrim hrim a ni. Min han sawi hrep mai a, kan thlen chinah hian kan va pawr fawp mai a, nunphung hi a ti buai a ni kawng chhia hi chuan. Chuvang chuan kawng tha kan neih theih nan te heng in thil rawn dil kan khawtlang hruaitu ten rem hre tak mai a, in thil rawn dil hrang hrang te hi a hlawhtlin ngei theih nan theihtawp kan chhuah tlang ang. Awle, a tawp lamah lo kal ta ila, Revenue Department hi siam that ngai a tam em em mai a, hei kan siam tha mek a. Saitual District Headquarters te pawh kan thuam chak chho mek a, in ram Suamit va hmanga kan teh ang chi te pawh Sangthum Sangli leh tihbawr vel daih ram pass, in hmun pass sem mai thei tur kan nei dawn a, chung te pawh chu rei vak loah hian kan sem chhuak thei turah kan ngai a. Tin, ram teh muang lutuk revenue tawngkamah phei chuan Eh, in ram rawn teh hi muang dawn lutuk kum khat vel nghah ngai ang te hi an lo tia revenue a thawk te hian kha tawngkam kha tih bo kan tum a ni tunah hian. Enge tinge revenue a nih vang a muan em em na tur thawk tu tam tak an awm alawm. Chuvang chuan kan thei pawh ka beisei a, kan tang khawp mai a, tun atanga rei vak loah hian May ni 20 hma chu ni tur a ngai ila, Revenue in kan hmalakna thar puan kan tum a, chuta kan hmalakna thar tur chu Revenue ah ram teh i rawn dil a, thla khatah vawi hnih i file awmna kha message, WhatsApp message leh voice message in kan rawn hrilh zel dawn cheu ni. I file khan chu chu thleng tawh e tih kha in lo hre zel dawn. Tunah chuan message pangaiin kan rawn thawn a, message pangngai kha kan lo en mumal tawh vak bawk si lo a. Voice kha rawn ri tal tal anga i hmet anga, Saituala Revenue a i thil dil, Saitual District a Revenue Office a i thil dil kha chumi dawhkanah chuan a awm tawh e tih kha a rawn thleng thin dawn a ni. Mipuite thian kan ni a, mipuite chunga awm kan ni lo. A nihna takah chuan mipuite hmanrua kan ni, sorkar hnathawk reng reng hi. Keini minister te pawhin mipuite hmanrua mai kan ni. In duh chu in thlang tling a, in duh chu in thlang tling lo a, in thu zia hi. In thu lutuk. A thu zawk kha mipui kan ni tih kan hre lo mai thin zawk a ni. Chuvang chuan revenue enkawl kawngah. Min application a theh lut a vawiinah thla hnih chhungin tihfel zel kan tum ang tih hi intiam kan tum a ni. Tih theih ngang loh ram buai leh khirh zual te chu awm mai thei. Thil zawng zawng mai muang reng ringawt hi keimah nen pawhin a inhmeh ka ti em em tawh lo. Ka ṭan tehlul nen. Chu taka chu a bula ka rawn sawi ang khan engtinge ram ro chu kan lo rel zel anga engtinge kan rel tawh le? Minister dawhkana thut hi nawmchenna tur leh intihlalna tur a ni lo. Mipuite rorel sakna tur, mipuite aia hrehawm tawrh a tul pawh tawrhna tur a ni. Chutiang chuan hna kan thawk ve a ni tih laia hi min lo hriatpui ula ka duh khawp mai. Tin, Food Civil Supplies ah pawh hma theih tawpin kan la a, Ration Card tih danglam duh tan pawha hming thlak a maw, mithi paih a maw, thun belh ang chi phei chu Saitual va kal ngai tawh lova Teikhang khua atanga online a kan tih theih tur thu hi rei vak lo ah hian puan chhuah kan tum bawk a ni. Amaherawhchu chu ration card thar hlak siam lai bik te kha chu a la theih chiah lo mai thei a, khak pawh kha a theih dan kawng awm em tih kan ngaihtuah ang. Sawta ration card siah hming va thun belh hlek tura Saitual kal zel ngai mai kha sum te heka kan va kal a, supply thawk te pawh mihring ve tho an nia, thih na thil emaw dam lohna thil avanga office a lo awm remchan loh tum te lo awm ve a. Va kal thlawn te kha rethei a ti zual lutuk. Mihring nih te hi ti nuam lo zo vek ve ania. Kan department phei chu hei revenue phei chu min fak ve tawh khawp ania kawng leh lamah chuan dawr in nuam tawh lutuk. Nui deuh sang ten min lo dawr ve tawh a te an tia. Supply department pawh nuih sang tur kan inti ni. Nui sang in mipui hi lo dawr ang u te kan tia. Sorkar kan va dawr ve a, e ka pi ka pu lo leng rawh min tih te chuan thingtlang mi te chu e nuam kan ti lutuk ha hip in kan haw a kan sawi a, aw officer pakhat ka va dawr ve maw receptionist ka pi dam em te min lo ti a ti ringawt pawh kha nuam hi kan ti lutuk kan dam sawng sawng ve mai a ni. Khatiang khan sorkar lam pawn in en letna tur tam tak kan nei a, mipuite rorel saktu ni mai lovin mipuite tirhkah kan nihna laia hi He khuaah ngei hian sawi lan hi ka chak a, tichuan buhfai pawh engati nge kan kudamah buhfai a awm sia, retailer pawn a khul chhuak tawh sia, a va sem har ve tih te kha kan buaipui nasa lutuk a, India ram hi changkang tawh lutuk a, thil rere hi internet hmang vek hian a rawn ti tawh a. Retailer khan buhfai a retailer dawrah khan dah nghek mah sela, mipui hnena sem chhuak tur chuan signal a nei kha ngai sia. Khu lam atangin signal a rawn fel si lo. Keiin director te ka va zawt leh, Engati nge thla tirah buhfai sem ka duh ka tih reng kha? Stock pawh kan ngah tawh a, ngati nge thla tirah kan sem theih loh kan ti tia sai te ngaw rawh. Sir, buhfai chu kha sem tur a awm vek tawh a mahse signal a la buai hian ti mipui hriat loh hian ka rilru hi a na thei lutuk a ni. Ka thin hi rim ur mai a, tun lawk pawh khan tia sai kha kan signal ah khan hma kan sawn tawh em ka ti aw sir kan sawn tawh e a ti a. Thla tir te a buhfai kan lak theih hi ka duh ngawih ngawih, chu kawng chu ka theih pa tawp hian ka zawh ve a ni. Tunah chuan Pathian zarah buhfai stock te pawh kan nei tha tawh. Kan minister tir te chuan an hahthlak zia chu April a sem tur kha April ah khan sem khawp kan la nei thin si lo a, muttui te hi har tak a ni, a hrehawm em em mai ni. Mahse tunah chuan April thla kan la zawh loh hlek laiin May thla sem tur kha stock kan nei vek tawh a ni. June thla sem tur pawh eng emaw zat kan chhek khawl leh tawh a ni. Tunah phei chuan monsoon stock kan ti a, furpui vanga buhfai harsatna awm thei tur zawng zawngah a dah khah tur zawng zawng hi kan dah khat zo leh deuh vek tawh a ni. Pathian zarah buh ei turah chuan harsatna awm turah kan ngai lo a. Tin, February ni 14 khan Chief Minister hoin thil pakhat kan sawi ho a. Food Civil Supplies Department chuan thingtlang mite buhfai a fai sa hi leikhawm kan duh kan tia. Entir nan Teikhang khuaah khan kan kan kudamah khian khi digital weighing scale a bukna tha deuh kan nei tawh a. In buhfai. Zo buhfai kha a bag ah sorkar in a bag kha chu mipui hnenah kan pe thei mai thei a, a hralh tur nei hnenah chuan kan rawn pe cheu ang a, Buhdeng khawl a inher fai ang a, kg ah li sarih nge, li kua nge, 50 nge kha chu sorkar hotuten an la ruahman ang a. Tikhan in buhfai kha a fai sa thap fai vek kha kudam an rawn phur thleng ang a, kudam in kan lo buk ang a, tichuan in bank account ah sorkar in a lei sakna cheu kha kan rawn pe mai dawn cheu ni. Chuan Teikhang khaw buhfai thar eng emaw zat kha retailer khan Teikhang khuaah tho khan a sem leh mai dawn a ni. Hei hi Supply Minister ka nih chhung hian Kumin September thla atang chuan tih tan ngei ngei kan duh ni. Keini Teikhang khua te chuan kan lo thar tam thei chiah rih lo a ni maithei a, amarawh chu Phura Phaizawl kan tih ah te chuan han thar tak tak ta se, kum khatah vawi hnih te an lo thar chuan an that tur zia chu ngaihtuah ula, Silchar Assam vel atanga sawtah Siaha ho buhfai ei tur va phurh phei a, a transport cost a phurh man a sorkar sen teuh teuh te kha. Chhim lam khan eng emaw zat an lo thar theih kha chuan phurh phei kha ngai tawh dawn lo reng reng. Anmahni ei tur eng emaw zat khan lo thar veng a, tikhan retailer in an sem mai dawn a ni. Engati chu chu kan ti ve mai lo vang. Tin, buh hum ni loin a hum chu kan lei dawn lo, a fai sa kan lei dawn. A buh deng khawl neitute pawn sum lak luhna tha tak khan lo nei mai dawn a ni. Thalai ram vei tak te. Mini rice mill ah hetiang hall khat hall ang lian te an sa veng a, takhan buan phur lut anga an her anga sorkar nen agreement kan sign anga kumin chhung hian farm pakhat chuan emaw mi pakhat chuan Mizo thar ngei buhfai quintal zanga sorkar ah ka rawn hralh dawn a ni a ti anga hralh tur a neih dawn na na chuan bank khan kha pa hnenah khan loan an pe mai ang sorkar khan a bat sak dawn lo reng reng. Tichuan, lei leh terrace atang te pawh thingtlang khu khulai ih Kolasib District velah phei chuan e kan ramah khuan bu tha duh ropui sia kan va nghak hlel tawh ve an tia. Buh hmunah khan buh chauh chin tur kha a ni si lo a, buh chin loh hun laiin thil dang kan ching anga, badam te kan ching anga, kawl bahra te kan ching anga, buh hmun kha a lo ti tui anga, a lo ti tha anga. Sangha dil ah te kan let vak vak mai kan lei let te hi sangha dil lam kha ka sawi mawi tum lohna lam ni lovin tunah pawh Pu Donald Trump a te Israel Prime Minister Netanyahu te Iran te an indo a kan buai phah lutuk a gas rawn vang ta deuh pawh hi a indo vang a nia. Min rawn mang lo ten lo in to leh ngawt thin a. Pu Chhanzo, Mizoram Supply Minister nia eng nge ngaihdan kha in do deuh dawn a, in buai viau ngem te pawh min rawn ti ve awm hi nia. Min rawn mang si lo a, gas te pawh rawn thlen tlem zauh zauh chang a awm a, nitin zing dar kual leh chanve ah hian Vairengte gate a gas lo thleng hi report ka hmu ziah a ni. A rawn thlen tlem ni hi chuan mipui hriat loh hi ka ngui ruih mahse tukin chu rawn thleng tam leh tawh a ni min pawh rawn thleng tam leh tawh a ti khan khati reng reng khan kan phak tawk ang ang hian kan lo en ve thin a ni kan ram hi nuam se kan duh kan tawngtai thin ram hruaitu ten theih tawp chhuah se kan duh ram hruaitu tha Pathian hnenah kan dil thin a mipui tha pawh hi kan dil tel ve tur a ni ram hruaitu te sawisel ringawt ni lo tawrh a tul pawh tuar ve ngam. Chutiang chu kan thaw ho dan tur hi a ni. Political party te chu a hrang hrang kan awm a, kan inbei nuai nuai a, amaherawhchu ka inhaw tak tak lo. Kan khua pawhin an ula, Teikhangah pawhin political party chu ka inbei vak anga mahse thlawhhma lak a hun chuan kan kal ho leh tho. Chhiatni thatni ah leh Kohhran thilah chuan kan ti ho leh vek tho. Kan inbeih vak vak thinna chhan pawh hi a pakhatnaah chuan sorkar tha kan neih thin lo vang deuh te pawh hi a ni. Sorkar tha kan neih miau chuan tu vak mai ka inbeih tak tak peih lo ang. Kan intehna kha a sang zel dawn. Chu chu kan rilruah hian awm nghet tlat sela. Harsatna tam takin lo tawk ang, retheihna avang pawn in lo mang ang fo ang. Damdawi leina neih loh tum te, fate zirna lama harsatna te in lo tawk fo thin ang. Amaherawhchu kan van kan van Pathian hi be pawp zel ila, kan ramah hian chak zawka hmasawnna a lo thlen theih nan te Pathian hi rawn zel ila, ngen zel ila. Ram hruaitu tha zawk, keini aia tha zawk, keini aia thiam zawk, fit zawk te an la rawn chhuak zel dawn. Chutiang chu kan ram tan hian dil zel ila. Tunah pawh hian ka tia department enkawl te kan nei ve a, hei kan director hian mitia Muanna Veng godown ah hemi digital weighing scale kan rawn vai liam dawn zing khan Sir, Pathian hian a duhsak chen in ka hria a tia. Nga ti ngawt maw ka tia a. In Minister a Cyclone Remal in a nuai nghal che a, a kum leh ah Kolasib kawng khung lai Sairang road a chhe nasa leh em em a, mahse buhfai sem thei loh kan nei miah lo. Pathian hian a duhsak bik chen in ka hria min tia. A lawmawm khawp mai. Sorkar department leh Minister thawh ho naah pawh hian ka thu ber tih a Minister in a ban vai vak vak ngawt hi hmasawnna pawh a ni lo. Phur taka kan department a kan thawhpui ten hna an thawh theihna tura inrin tawnna te, in support tawnna te awm loh chuan chhura awm ta lo ve an ti anga kan awm lo rual rualin an ti tha leh peih lo mai ang. Mahse tunah chuan an ropui zia chu maw Minister awm leh awm lo an buai tawh lo reng reng. Revenue phei chu zan khawtei rek rek thlengin an thawk a, inrin ni ah te an kal a, supply lam pawh a ni tho mai. Mahni gas an vang chho te phei chu Sunday ah leh Saturday ah pawh office kan hawng tho mai. Minister khan hawng ru va ti ngai tawh lo. Chu that leh that leh inring tawk taka kan ram rorelna kan kalpui hi chuan misual hi kan lo awm lo, kan lo ti tha duh viau vek mai a ni. Chutiang ang rorelna chu kei chu ka thlir thin leh hlawhtlinpui ka tum hi a ni a, vawiinah Teikhang khua nu leh pa, parawn pa fel tak tak lo kal khawm te, yma te, MHCP te, MUP te, kan khawtlang nu leh pa te hmaah khang te kha ka chhungrila thil riak reng mai. He khua ngeia ka sawi chhuah tura ka rawn inbuatsaih te chu a ni. Awle, i mi lo dawnsawnna ka lawm a, Teikhang khua lo tluang zel ula, Pathian malsawmna lo dawng zel ang che u, ka lawm e.